clear to te chibai ule PC wanan moi kania Serchhip Vangkhua ilongai thlang u October ni som pakwa sang ni som nia Serchhip-a tualchhunga COVID-19 shikai mi pahnih hmuhchhuah le an lo kom hnaih chhuina a shikai mi som pasari hmuhchhuah te chu an vaiin enkawl dam vek ni in Vawiin khan anmahni enkawl hmun atangin an chhuak kimta October ni som pakwa sang ni som ni a Serchhip-a tualchhunga COVID-19 shikai hmuhchhuah ten an lo kom hnaih chhuina kal zela shikai zinga enkawl dam hnung ber Serchhip chan ma rivenga mi pathum te chu Vawiin khan an sample en fi in shi laga an fi hlim hnuah anmahni enkawl hmun atang hian chhuatir an ni ve le ta a heng shikai enkawl dam te hi mipa pahnih le hmeichhia pakhat ni in chung ko pakhata khosa an ni a mipa pahnih te hi naupang an ni thunga October ni som ni pali sang ni som ni khan shi an kai ti hmuhchhuah ni in Vawiin khan enkawl dam an ni ta ani hemi hma ni min lam khan chan ma rivenga shikai hmuhchhuah hmeichhe pathum te chu shi laka an hima wangin anmahni enkawl hmun atanga chhuatir an lo ni to boka nimina chhuatir ta khi an vaiin hmeichhia vek an ni a October ni som ni pahnih a shikai hmuhchhuah te an ni heti hian October ni som pakwa a Serchhip-a COVID-19 shikai mi pahnih hmuhchhuah le an kom hnaih te chhuina kal zela shikai hmuhchhuah mi som pasari te chu enkawl dam vek an ni ta a heng shikai enkawl dam tak te hi chan ma rivenga mi som pathum le Serchhip ni venga mi pali ni in an zinga hian naupang panga lai an tel bawk ani heti hian tundin hmuna Serchhip District-a COVID-19 shikai hmuhchhuah zongzong chu mi somriat pasari ni in tun thlengin mi somriat pathum te chu enkawl dam an ni ta a tuna hian shikai enkawl lai mi pali an la om meka Serchhip District-a shikai hmuhchhuah atanga za somkwa panga point pali bial te chu enkawl dam an ni to ani nimin khan BSF sipai shikai pathum te chu Narzing School CCC a enkawl tura ronda le ni in tundin hmuna Serchhip District-a shikai enkawl lai chu mi paruk an ni thung kalta Zirtawpni chhuak lama Serchhip Bazar le a chhehvel Electric Current sang thut avanga bungraw te chuan Vawiin khan Serchhip Power Sub-Division a SDO hnaih ziakin lung oilo na thu an thelut Serchhip Bazar le a chhehvel hian kalta Zirtawpni October ni somthum sang hi somhni chhuak dar kwa le dar som pahnih inkara Electric Current sang thut avangin inchung bungraw atam viau nia thudon ani a hetianga current sang thut avanga bungraw vakhi chumhni an to na ti helai vela chen te chuan an soya hewang hian bungraw chung ko engemaza chuan Vawiin khan helai bial vil tu Serchhip Power Sub-Division a SDO hnaih hian a hmuhchhuah ziakin lung oilo na thu hi an thelut ta ani tun chuma electric sang thut avanga bungraw zinga hian light bulb TV set top box le adapter fridge induction stove CCTV le mobile phone te telin light bulb puap ke le set top box adapter chia te chu atam beran ni a bungraw hlutzong hi avaiin cheng nuai ruk chuang hu ni a chu tani chiat na twar tu te hi an vaiin chung ko som ni chuang an ni a an lung oilo na thlen chung changa hian tun thla ni chawhma a sarkar lama tanga malak na a om lovani chuan consumer court lama thlen le an tum thu an lekha thelua hian ziak ani PNE Serchhip Power Sub-Division SDO Pujevi lal thang luai chuan hetiang thil thleng chu van duai pal wang liao thleng thei ani thu soin poi ati thu asoya complaint thelu po arang lama lobo zui tur thu asoi bok COVID-19 No Tolerance Fortnight man ani chol kar khat chungin Serchhip District-ah Dan bo chia mi zanga somruk pathum man an om kalta thojan ni atanga COVID-19 No Tolerance Fortnight man ani hnuah Serchhip District-ah Dan bo chia mi zanga somruk pathum man ani to a thojan ni kalta atanga Serchhip District-ah COVID-19 No Tolerance Fortnight man a hian police le veng shanga VLTF te baka sarkar na thok duty tura ruat executive duty te chuan shileng do na konga dan siam te khongta ka ken ko na thokin he fortnight kalpui ani atanga ni sari nimin thleng khan The Mizoram Containment and Prevention of COVID-19 Act 2020 zom lo an manchu mi zanga somruk pathum antling to a heng mi te poisa choitling khom hi cheng sing sari zariat atling to ani Serchhip-a hedang kalpui chan ni tunkar tho chan ni khan dan bo chia hi mi somruk pathum man ngal ni ina tuk thole ni khan mi za man le an ni a ni lai ni a mi za som pakwa manin ni nga ni a mi za pathum man le in Zirtawpni khan mi som nga paruk man le an ni boka engine ni khan dan
bo chia mi somnga pathum man le an ni ba ka nimin khan mi somruk pakwa man le an ni bok heng dan zom lo an man jinga hiam van tlang huna mai tuam na man lo avanga man an tam ber ni a thudon ani a dan bo chia man te jinga hian Serchhip town chunga man tam berin mi za som kwa pakhat zet man an ni to a police depo in mi za som ria pathum zet an man to bokani Ex-MNA Serchhip District Hqrs kan ram ri buai na thleng me ka kan ram channa na thei anga na tha tho anin huam thu an soi Ex-MNA Serchhip District Hqrs hian nimin khan an Vice President bu FL som lian na ina thut khom niin tun laya Mizoram ram ri buai na chungchang hi an soi hova Serchhip District Hqrs Ex-MNA te chuan kan ram channa na tha lo tho to tu te chu an thlop lat ti an soya an member te po kan ram channan hian an thei anga tha tho po anin pe thu an soi bok nimina Ex-MNA Serchhip District Hqrs thut khom hi an President bu ar thangza ba chuan akai shwa yani Serchhip-a Agriculture Department how to the chuang kumin-a Serchhip District-a Vaimim thar chua chu quintal sang ni atlin nge yan be sei thu an soi tun hnaih lung lei dio chuan an District-a Vaimim quintal zasari le gram sumnga panga an thar thu le District sang zinga a thar tamber an ni thu a soi chungchanga thu thar theder tu te zo na changin Serchhip dio pusilal ni thanga chuan kumin-a Serchhip District-a Vaimim thar an la khom to zong po quintal sang khat zanga atlin to thu soin avaya an la khom chuang quintal sang ni tling nge tura an be sei thu a soya Vaimim noi thaksa atanga te po in Serchhip District chu Mizoram District zinga thar tam ani lo thu a soi bok Mamit District Borsap Dr. Lal Roza Machuan Karimganj DC nen engin ni kalta anin biak na Mizoramin aram china sipai ada a atnokir thei lo ti a soi thule hemi chungchang hi soifel mai thei thil ani lo awangin he anin biak na an soi zui lo ti a soi engin ni khan Mamit DC Dr. Lal Roza ma IS le Karimganj DC Amba Muthan MP IS te chuan Ishabelti Estate Karimganj a ramri abuai na chungchang soya inbiak na nein boruak tha awm theinan malak tha an ti a he inbiak na tel district pahnih Borsap te hian ramri a rem na le muan na a awm theina turin tho ho na thatak nei chungin malak na kalpui ni se an ti a state pahnih te hian an mani huam chung ve a buai na awm lo na turin mala se an ti Mamit le Karimganj thunei tu te hian motor veiwak te pa ngai taka an kal le theina turin le abik takin nitin mamo phurtu te chu khoilam ve atang po a dodal na omlova an kaltlang theinan en puya malak ni se an tibok hemi hnu ni min khan Mamit District Borsap hian ramri chungchang soya Mamit da thut khom an neya anin biak na chungchang hi soin Karimganj DC nen anin biak na chu mamo phurlu chungchang le ramri a remna le mwan na chungchang ani thu asoya he anin biak na hian Karimganj DC in agenda turin ramri buai na chungchang bok soi chhuakin an ram China Mizoram in sipai ada nokir tura ati thu asoya ama ero chu October ni kwa a Assam official 10 Mizoram chung an ron bei awang sipai da ani thu le Mizoram chung a sipai da anni awangin nokir anni lo tur thu in a chang ti asoya Karimganj DC rot na chu agenda po ni lo soi zui zel tu lo ani awangin sipai hnu le chungchang soi thei ani lo ti in an soi zui ta lo ni in a soi bok Mizoram Chief Secretary Pulal Nun Moy chuangau chuan Mizoram mipuite chu Mizoram le mipuite thatna du vek kan ni ti soin hemi konga malak kan du dan ero ain ang vek kherlo ani po in kan du dan ang diak diaka tilaute ramle nam mel ma ang don dona in pu chu tilau turin ange Chief Secretary chuan Mamit DC le Karimganj DC te engin ni kalta a in biak na an nei chungchang a thudik tok lo social media sang a thedar a omti soin October ni somhni pakwa sang ni somhni a Union Home Secretary kai chhuina a video conference manga Mizoram le Assam Chief Secretary te meeting a Assam lama changa senior official localin ramri chungchang a buai na hmuna kan mi le sa te an ron an khum thin hi ti to su se ti a karot na dung zuin DC te shat puina lo chuan buai na hmun te hi tlo to lo ni se ti le boruak thazok a om theinan DC level a meeting nei thin ni ro se ti athuada ani ati a he thuda dung zuin kachar le Karimganj DC ten scholarship le Mamit DC te hna meeting nei tura rot na ron siamin meeting nei pui turin DC te hi phone in instruction a pek thu asoi Mamit DC
DC hian Karimganj DC in agenda aron rotte chu cha ati lo wangin meeting nei pui lo mai adu ti chief secretary chuan soin ama ero chu adu ang agenda siam ve tur le meeting nei pui tura ashil awangin he meeting hi nei ani thu le boundary le Mizoram police da son chungchang chu DC level a soifel chi ani lo awanga soipui atul lo thu te meeting a hian injemna an nei theilo ani poin atang kai tho thu te ashil ti asoya meeting masama mi DC rotna anga kan hmuna nei ani to awangin asam of lama meeting nei apoi lo thu po ashil thu soin DC pahnih te meeting hi aru kati ni lovin dan pa nga ya official channel zone khapa nei ani thu le Serchhip DC po buaina an siam na hmun ber laila pura nge meeting nei pui turin ati thu asoibok chief secretary chuan Mizoram le mi pui thatna du vek kan ni ti soim hemi konga mala kan du dan ero ain ang vek kher lawang ti asoya kan du dan ang diak dia ka ti lote ram le nam mel ma ang don dona in pu lo tura ngenin ram ji buaina hi olsam takati fel mai thei ani lo ti kan shetlang veka asam sarkar hian kan du ang hi olsam takin anti zungzung bik don lo ti po kan shenge yang Thinglun le vaiin te a police omte nukir vatura Mizoram Sarkar an karna manrua laila pura kong puidan hi kan machon ani ti kan rilruwa umse do thei taka sarkar malak na ngai chang tur le rotna kan nei te sarkar thlen thin turin ka nge na cheu ati a Mizoram Sarkarin asam chhunga kong pui kharte hunvat nan le mi pui ta tan har satna na salutuk athlen lo nan ma alareng ti po soin malak na zongzong atlang au pui reng lo awangin chi ai lo turin mi pui te angin bok Mizoram Pradesh Congress Committee MPCC chuan sumle pai enkawl konga lo cham MNF Sarkar atal boy mek ni in an soi Thuchwa an siama MPCC chuan MNF Sarkar sumle pai har satna athleng mek ni asoin Sarkar na thok group A le B te lo an pe theilawa bil tam tak treasury a atang meka Sarkar na thok pension poisa po la theilo tam tak an ombok ti in heng te hian sumle pai enkawl konga MNF Sarkar lo chamzia atar lang chiang le ni in an soya India ram economy tlak niam dan te COVID-19 awanga kan buai dan te thlirin Mizoram hian sumle pai har satna na satak atok thei ani ti hi hun engemaw chena tangkhan Congress Party chuan alo mulok to ni asoin he wanghyang COVID-19 luar laya Sarkar sumle pai chet vel dan po na satakin anlo soisel to chin ti an soya amero chu MNF Sarkarin opposition party tele mithiam te thuron angai thadu lo ni asoin Congress Sarkar liam ta in a budget siam sa atanga vaibel chetam tak anut chia te chu ruaf man na fel nei lovin an mangrala an budget siam an man atang che in an buai ta ani an bok Congress Party chuan CSS nuaya thokte lo chungchanga harsat na omchin ma se Sarkar na thok net lo petheilo khopin Mizoram Sarkar hi ala omngai lo ni in an soibok ZPM chalai te chuan zoramin nuk kal chop ngai chief minister le home minister kan nei chu vanduai thak an ti thu an soi Voina thuchwa an siama ZPM chalai te chuan kan kyang loka mizo driver te ni engemozat mang ang takatang te po chanchuak theilo Sarkar kan nei chu vandoi thak an ti thu soin anun ron thak an ti ba ka an ram pum le namhua po a thilza thak le mual pho thak ni a an ngai ti an soya ma ni mizo puite le zirlai te kut thak nana olsam taka sipai te mangthin kan Sarkar hian vai laka kan unaw te chantur hian engwangin nge akut ati komtlat ti chu an zona ani thu an soibok hei ba ka hian kan ram hian pa ena a en thei thillom om chau lam ni lo thillom om lo lam alo thlen po a mo langam chief minister kan nei lo chu lungchia thak an ti thu soin zoram chu hun thima alut mek ni a alan thu an soya kan Sarkar hian diktak le huai sen takaro an rel theinan zoram mi puiten war takin I tong trai puyang u an tibok Nimina Mizoram sample enfi achingin COVID-19 shikai hmuhchhuah anom lova Mizoram shikai hmuhchhuah chu mi sang ni zasari somnga pasari an nito Nimin Khan Zoram Medical College ZMC Laboratory sample enfia a omlava District Shangshanga Chunat Laboratory sample somriat pathum enfia ni in shikai muthar an omlava rapid antigen test mangin sample somruk pakhat enfia ni bokin shikai muchwa anom lo bokani heti hian tundin hmuna Mizoram shikai muchwa to zongzong chu mi sang ni zasari somnga pasari ni in anjinga mi sang ni zathum som ni pathum te chu enkawl dam an ni to a tuna hian shikai enkawl lai mi zali somthum pathum omin nunna chan mi pakhat a om to bokani
India rama COVID-19 shikai enkawl dam pung zelin darkar somni pali kalta chhunga shikai enkawl dam mi singa sangthum zani somriat panga tenen tun thlengin shikai mi noi somsari panga singli sangli zasari somkwa pariat enkawl dam annito. Ministry of Health and Family Welfare chinchiana janga landanin India rama hian COVID-19 shikai hmuhchhuah zongzong chu mi noi somriat pahnih sing ni sang kwa zathum som pathum tlingto in darkar somni pali kalta chung khan shikai hmuhchhuah tar mi singli sanga zani somthum pakhat anom le boka shikai hmuhchhuah zinga mi noi somsari panga singli sangli zasari somkwa pariat te chu enkawl dam ni to in hei hi shikai hmuhchhuah atangin zazela somkwa pakhat point paruk pariat ani a ramshang zinga India chu shikai enkawl dam tamlama sang fal chhozela darkar somni pali kalta chung khan mi singa sangthum zani somriat panga te chu enkawl dam le anni tuna hian India rama shikai enkawl lai mi nuai nga sing ruksang khazakwa pariat la omin hei hi shikai hmuhchhuah atangin za paruk point pariat pathum anni a nunna chan mi nuai khat sing ni sang ni zaruk pasari omin hei hi shikai hmuhchhuah atangin za pakhat point pali pakwa ani bok kati zong kha Serchhip Vangkhua kan ti chhuat hei chu ni e